Rol tharte kan ilain kapanen sarkas in turin kan chuaka cricket lakna hmuna hian kan in tlara kan hma chuan chung ko pakhat chian om to chumi de chung ko chuan kami thin la riau maya naupang rangot po pariat lai an ni a upa ber po kumsom pali ani vel chawang ti tur ani an landana chuan hausa tak chung ko an ni lo te hriat thea an thomhnu in bel te chu man to tak ani lo ti a hriat renga ma se fai em thunga naupang te chu an nu le pa te hnunga chuan pahnih te hian an in kai rial an nung changte la chu amoi hmel em maya an thil en tur chanchin te chu phur tak hian an soi liam hloma an hmel lan dan atang chuan sarkas an lam hungai lo te hriat thei boka chumi zan chuan tan chuan zan chin chiat lak tak ani ngei don hian alang ani an nu le pa te chu an hma chuan hlim hmel takin indu hmel tak hian an in thlek ton le zak thina ticket zuar tunu chuan an pa zawk hne na chuan ticket engzan nge an mamoti a han zota an pa ber chuan phur tak hian naupang ticket pariat le puitling ticket pahni a han tivata ticket zuar tunu chuan a man zat tur a chu chuan hu chuan a khil ngal thuaya ticket man an hriat rual che chuan anupui chuan a pasal ban von lai chu a thla ngal dora a pasal chu ticket zuar tunu thutna kun niam pa chuan engzan man nge ti a han zon non le ticket zuar tunu chuan ticket man a soiza che chu han soi non le chu pahmel thatak omdan atang chuan ticket man za tur poisa chu anei zo lo ani ti a hriat thei ngala engtin nge afa te ho hne na chuan ticket man poisa an nei zo lo ani ti a hril fi ata kangle chung thil heng zong chu hun rei lo te chhung a thleng ani kapa ina ipte tungin cheng zan hi chu phor pa in chuat laia chuan a han thlau lui ngal wata dun lai thil heng chu ni se midang zong hriat turin ticket zuar tu hne na chuan kalo pek sak mayang atinge yang le ma se mi pai na ti tur ang takin ati ani zok kapa chuan a poisa thlau chu charle pa in chu pa dara chuan a khewa kapu hei ipte tangin poisai thlawania a hantia chu pa chuan thilom zia chu man chiang ve hle mai mi hne na kut do tur chi ani hau lova ma se amamo na wang chuan chu tan puina thil ti duom tak chu lo thei lo ani ti hrechungin in thlahung tak chungin lak angai ta siani chu pa chuan thinlung takin alom ani ti hriat tak chung hian ka pa chu amel vonga ka pa kut le cheng zan hi chu kut pahnih chu na rondom vonga mui khur dar le mi tui luang zoi chungin kapu kawa han lom em kele ka chung de tan hian he thil ti hi a hlut zia i hrethiam lo zokang pathian in le tam takin vur le chero se kan lom tak zetani atimol mola an nu zok bianga chon mit tui lo luang chuang ngia an fa ten an hrial hlau tak chung si hian in pa fa chunga kan lome mui phunin aron ti ve ngal wata chu zan chin chiatlak tak chu kadam chunga ka thei hil to ngai lo tur ani ka pa nen chuan in lampanin kan in kai hole ta chumi zan chuan kumpuiling le ta pa fa en kan lo tum to sarkas su en thelo pha maila sarkas airo puizok ke chuan ka mu phani mi ta tran pui kan tum na lama hian kan tran pui le chung kwa timol photel kher lo hian tran pui ta maila kan pathian po hi alom zokin ka ring thin kan thil ti lom man hmu na hmun tur chu he khovel hi ani si lo